Kan pheikhawk bawm a tawt lutuk a hei ih Kalepa in pheikhawk dahna tur a lo chah hlauh a hei tihian ka rem a hei tam deuh chu a ni chuang lo a tiang ho hi nia a pa pheikhawk mipa pheikhawk hi chu lo lian thei bawk sia tihian. A hnuaiah a hma ta ring teuh lo kha ti hian a leng ta teuh a hei tah hian a leng phei phah a ti hian ti hian hei hian tah hian mahse pheikhawk sang rawng sang ang chi chu dah theih loh a chuan ka pheikhawk ka dah chho ta ti hian a leng ve thei chho tan ta. A tha reuh lutuk a pheikhawk bawm te ah phei chuan bawm te han ti ila tupawh hianin mahni pheikhawk hi chu sunday pheikhawk pawh pahnih pathum tih vel hi chu kan lo nei a then hi chu hei ka nulat lai ka pheikhawk te ania then chu ni chuang lo a tiang ho vel hi nia pheikhawk ten a leng hnem ve reuh lutuk a len hnem phah a pheikhawk sang hi chu dah chi vak lo a sana vang hianin chuan hetlai hi Kalep a pheikhawk bawm ania hei a pheikhawk pakhat chu la leng chuang lo a. Tiang vel hi a nia kan pheikhawk bawm dahna vel chu chung chu kan lo ti lang ve hrim hrim a nih hi a remchang reuh lutuk a chuanin ha mahni a ka sawi unicorn kha maw hei ka phah ta tihian a single leh a double king size ami khami kha ka phah ta hei. Tikhuan khum tawh zawm hi chu nalh mawh lutuk avang hian tia tih deuh hlek hi a ngai a hei a lang nalh ve naupang in an lawm a duh sai phei chuan lawm lutuk a unicorn tih vel hi chuvang chuanin naupang lawm ah te mahse a lo chuar deuh hlek a ni hi hei che tha tho mai. Hei chu kan delh kan delh anga mar ve leh mai ang vawiin chu ruah a sur a khua pawh a thiang deuh vuk mai hei chhum te pawh a la zing deuh a nih hi kan room atang hian view hi tha reuh lutuk a hei new capital vel pawh saw court vel pawh a lang thei a heee tam tak hi zar kawt tih chho vel a niang chu kan rawn ti lang ve leh mai mai a ni new capital pawh hnai lutuk exer ka lak lai chuan hei hetlai pangah hian tlai zanlai kual phei te ka kual chho a hetah hian ka kual chho thin a exer hi thil lak pah hian kan sawi mai mai ang a exer hi lak hi ka duh leh tawp a ni mahse kalpui tur an awm loh hi chuanin a nuam lo hmanah. Ka nulat lai khanin ka exer thin tho ni chu zingah hian khami kha vawikhat kha tawh sual ka tawk tawh sual han ti la keimah chu min khawih chuang lo a keimah ka tlan phei a a reh laiah khanin huh englo mi pakhat hi rawn tlan phei ve a ni a mask a vuah a hmuh hi tuam tlat a nih chu chuan khami kha. Hla hi ka ngaithla a nih chuan mahse ka ngaithla ring lo ta ka ngaithla ring ngam lo ta ka hnungah hian a rawn kal a nih chu chuanin hei thawm kha a rawn nei deuh a ni chuan ka va hawi phei kha kawng sir chhakah hian a lo ding a kan inhnaih lutuk lo mahse chiang deuh kan inhmuh theih tho si ah khan a ni chuanin tah khanin hei mawi lo deuhin hei tawngkam mawi lo lo ni lo se a zahmawh kha a rawn khawih a nih chu hei mi khawih khum a nih chu maw tichuan. Chu chu keimah chauh nih chu a reh bawk sia ui ka hlau lutuk a ka ṭah hi chhuak a tap deuh pur khan ka han tlan chhe tak tak a khata tang khan mahni tlan kha ka hreh lutuk a mahse duhsangin ka nei zo khanin ka rai zo kha thla kaw chhung vel kha engmah ka ei that theih loh vang khan nau ka nei zo kha ei tur kha ka rawp ka ti mai ui ka ei nasa bakah ka rai laia kan min treatment vel kha aniang ka taksa khan effect a keimah kha ka vung vak ta ui ka vung nasa lutuk. Keimah keimah ka ni lo maw min ti hial min hre chhang ho phei chuan tiang khawp chuan ka vung nasa a nih chu khami vang khanin keimah kha hrehawm ka ti lutuk kha mi in i van thau min hmu piangin tichuan min ti a nih chu hrehawm tawp nang ni pawh hei hrehawm in ti ang cher pawn i van cher min te ti khan min sawi thin kha thau ngai lo kha kan thau ta vak a nih chu. Khami ka thau ta lutuk kha chumi tawh sual ka tawh deuh atang chuan vawi khat kha chu ka la leh ta ka kal leh chang chang a kg sawmsarih hi ka tling deuh hial ang ka ring kha kha ka bei nasa lutuk a nih chu zingah ka tho a duhsangin chauh lo nih bawk nen khan ka exer ta khami ka exer kha ka zing exer zawh ah khan chaw pawh ka ei ngam lo a oats kha ka ei ta a ni ka hnute tui an rin loh vang hian ka fate hian oats kha ka ei a chuan. Ka oats ei bakah khan hemi in kan sak lai hi nia tlaiah skipping rope ka bei ta thin a maw ka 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 zuang ta thin anih chu inhrui zuan kha ka zuang ta vak sawmsarih vel atang khan kg sawmnga pariat ah ka inpaih thei anih chu khatiang lai kha chuan kan la free a tiang hianin pahnih la ni lo bawk a kan la buai em em lo bawk nen khan chuan tunah hian lak leh hi ka duh tawp a keimah pawh hi mi pawn i thau leh tan min tia. Nula tlai ang chu ang thei tawh lo mah ila chuvang chuanin exer lak te hi ka duh leh a tih ang vel chu nia chuanin kan lo ti zel a inchungah kan chho ange inchung sangah zami ten hmun phiah an chil a hmun ih enge hmun phiah me an ti thla a nih chu maw an han kal chhin ang hei ruah sur hian. A ti dan ve deuh hi. Hei Zami leh Muanin an khawng a nih hi hetah an mei a tla a ka khawih ve ngam si lo a nau khawih leh tur te an chuan. Kan chhuk san leh tawh ang e. Ui ka mitah tel sa hian rawn per enge kha khanghu plaster zamin khanghu plaster a siam dawn siam tunu chhe pet put e a tir chuan ka la lai deuh hlek a tir a lai a chuan a lak rei hnuah a lo lai lo thin nih chu artui chiah hneh peuh pauh leh a tui a ni mai aw aw aw. Hei a pangchang em em mai nia buai tak hi ka ti em em ka ti em em hian nge a pangchang ni aw tah tak hianin hei tel sa in a rawn per a na lutuk. Zain chu sacrament awm avangin kan zu inkhawm ve lawk dawn a dar hi ri thep tawh kan tlai ang reng lutuk hei. Tum thut ang khan nia nau an lo awm dawn a, an kal dawn banah kan lo lang leh ang. Zanin chu Zami nen kan zu inkhawm ve a hei kan bang chiah ka lep a a pu ten a pi ten lo awm a kan lo en ang e a u te nen ui ha ui ha ui ha ui ha ui ha ui rawh hei min lo ngai tawh lutuk ai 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 Zanin chu ka lep a tih loh chu kan inkhawm a bawihte pawh sawtah nutei te inah lo hei teh bawihte a nutei te inah a inkhawm a. Okay. Oh. Muanchhana pawh zai dawn e. Hei a guitar te hi a vaw phel vek mai a ni. Pachak a nih hi pachak. Aw. Muanchhana lo hawi teh. Zan i atan chuan ti zawng kha ni se naktuk Good Friday te a nia. Hmm. Inkhawm te kan tum ve leh a dam chuan i tawlh thlu ang hei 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 ui um ti zawng kha ni phawt mai rawh se kan video te zah en tan chuan invaiin muttui bye bye leh vek ule Bawihtei bye bye ti rawh le bye aw in lo comment te ngaihthlak a nuam a chhiar a nuam thin khawp mai kan lawm em em a ni e um. Mi harh mi harh mi harh ui kan mu dawn ka tia hei kan mu thei lo chin mi a che zar char nen khan chin kha ui good night ka lo ti a ka la good night thei lo hei ka bula mi e duhsai e sam ka kal sak bawk a maw chuan chumi hma. Ih video tawpah hian thlalak ka lo dang kan biakin kawt decoration ho ina an siam cross an dah an thlalak pui thei tur an dah hi maw nalh tawp a kan thlalak dah inah thlalak an chu lak pui pawh ka rawn dah tel ang duhsang i sam ka kal ka lo ti lang ang aw le sawtah hmai rawh hei saw a mawi si han dah an dah han dah phei vek sin teh i sam kha tikhan rawn dah phei vek sin teh. Ei sa mawi sin aaa an princess hi enge lo tih tauh ve ngat ngat chuan hei hei lah hi thil a tal ngat ngat a pa hi hnuaiah a kal leh lawk sia buaina ral lian hi a ngawi sawi baih te a na umm ka dah tak tak tawh dawn bai bai tak tak tawh ule.